Tun atang chuan NGO leh yma Council Welfare tih Police pawh khawng takin helai Treasury Square hi kan la dawn. Hi chu hman theih lovin khar khawp a tul dawnin kan hria a, chu te chu kan sawi duh a. He helai hi chuanin mumang sawi ang deuh a nia, dawt sawi a awl dawn khawp mai a. Chibai vek ule, vawiin hi March ni 17 thaw tan ni a ni. Kan hriat theuh angin Aizawlah March ni 17 thaw tan ni zingkar hian Aizawl Treasury Bazar kang vak mai a, bazar bungrua thenkhat a kang hnem fuk mai chutiangah chuanin kan channel lah te report te han siam tawh a, a tan tirin amaherawh chu duh aiin a fel hlel deuh e tiin a chiang zawk te awm thei ta tiin ka han kal nawn leh a, report te tunah kan siam nawn leh dawn a ni a, hei hnatlang an lo nei mup mup mai a an seng hawi a an buai mup mup mai a, hei bazar nu ho pa ho lo pawh leh thil dang sawrkar lampang department a helai bawr vela ih enge an hmanrua awm te tih khan seng hawi leh siam tha in an buai mup mup mai a ni chutiang chuanin vawiinah te dawr nei tur thenkhat te biak biakna te a thei chu ka han nei a tin helai bazar association a an hruaitu te pawh eh biakna te pawh kan nei thei turah kan han ngai a kan awmna lai hmun hi Aizawl Treasury bazar a ni a helai hmun tak hi location han ti ila hmun tak hi Saisual te a hlauhawm thin a, Venghlui huam chhung nge Tuikual huam chhung tih te pawh hianin inhnialna te pawh a awm thei awm e. Ka daha kan lo saisual palh te nih te chuan min lo hrethiam ula, mi lo ngaidam turin khan ngen hmasa chu a ni e. Tihian Treasury lampang atangin Treasury bazar chhuk tennis court lampanga chhuk thlakna lampang kha kan en thla a, hei lai a luh tan tih lampanga a chung tlem kang pang awm khan la thiat mek a. Tiang hianin lak tlak mumal a awm tawh loh vangin thiah mek a ni. Mipui kan police hruaitute leh mipui te an awm a, kan thir lampang saw saw chhim lampang atanga rawn kal phei an ni. Pamra office kha khi an pawt thiat a bang te kha lak tlak a awm tawh mang si lo a, an thiat a hrui zenin an pawt thiat mek a tiang hianin thawk mup mup mai. Treasury hi damdawi tih ten main an la a, chuvang chuanin hei hi tunah pawh an riahna avanga meilu kan chhemna avanga kang chho a ni a, eizawng tam tak an awm a, chuvang chuan he eizawnna avanga midang eizawnna zawng zawng chhia vek a ni. An ni pakhatina an lo tihchhiat thei mai mai hi chu kan ni lo a, NGO hi lo hre rawh se. Tun atang chuan NGO leh yma Council Welfare tih Police pawh khawng takin helai Treasury Square hi kan la dawn. Hei hi damdawi tih te pawh an lo hre rawh se. Heng avang hian vanduaina a awm thin a, a pawi ka ti. Chuvang chuan chu chu ka rawn sawi duh lawk. Thirtute ka bulah hianin Tumizi kan tih lan tawh tho he channel ah hian kan tih lang tawh tho a, thingpui dawr helai Treasury bazar a thingpui dawr nghaktu ka pi a awm a, chuan an dawr a thingpui dawr hi a kang mual mai a. Chutah chuan biang beng te tawi te khan leh kan han tih chiang a, hei camera kan dan te pawh hi fuh thei lo a, mi vei vak an hman em avangin ih kan dah leh siam deuh hlek a, chumi vang chuan min lo hre tur chang tak bul a, hei ka pi khawngaih in hming ka hria. Lai than tuang i. Aw chuanin in thilpui dawr thah hi tu building nge nangmahni building a ni em? Foria. Foria building a ni ta a ni ta. Tuna zinga helai kang hi dar zat eng nge an hriat? Oi ka hre dar rawh aw. Video hi min rawn thawn a maw? Dar engzat vela lo thleng nge? Darli leh minute 10 vel a nih hi. Darli leh minute 10 vel a lo a nih chuan. Chu chuan a kang tawh. Aw aw aw. A rilru a phawk let duh dawn ve. Aw kei kan la thleng lo a kan book pakhat hi thleng tawh maw? Aw e chu chuan a thleng hman tawh maw? Aw a kan tan chuan. Aw chuan chuan a rawn hrilh che ni maw? Aw a chu kan i min hruai thin tu driver pawh hi a kal tawh tho maw video te khan a la hman tawh a. Aw aw a ni. Tichuan bungrua kha hei kang chhe ngei viau kan hria, fridge tih vel te ka ti kha engzah vel nge kang awm ang ila chu fel awm chuang lo a, amaherawh chu a tlangpui hian A kang nual mai, fridge chu pahnih nia maw cooler leh fridge pangngai saw saw hman tlak ka ring tawh lo a, chuan sintex hi. pathum niin ka hria a kang vek bawk a. Ani ani bungrua gas tih vel te kha Gas kha chu kan thiar chhuak hman vek a. Aw nghak hlel vel kha an kang an thelh hman deuh tih Aw a chhung tak kha a kang chhe vak lo va maw hei a ur nasa lutuk nasa lutuk ina a a va tih chhiat kha ni deuh mai a chhungah hi chu a kang vak lo leh kawngkhar pawh a hliau ve hman a. Aw chu kan cook pawh chuan ei tur te chu a siam hman tawh tho a then chu maw. Aw nia Venghlui leh Tuikal lam pang hian hnatlang an ko ve ve maw? Pathianin thil dangah te na kil zel te pawh mal a sawm ve zel chu kan beisei ringawt a, pui kan tihpui tak zet zet chu a ni. Kan hun kan apiang hi kan chan turah daila lungawi hi tum ila tha hle. Awle awle. Thil tha pawh ka tan a. Tihian vawiin hnatlang a nih angin a thei thei an thawk chhuak a hei an awm laih laih reng mai a ni. Tichuan hei tah pawh hianin ka pi te pawh seat nei te an ni a helai kawr pawl ha phei chu kan ih video hmasa kan dah lang tawh a ani hi bible neitu kang lo kha a ni tui sa sat a ni a hei a lo awm laih laih mai a heti lai pawh hian. An lo tawiawm a zel a na chuan helai ka pi kawr pawl ha nge ka pi hming kha pi ding i tiraw umm pi ding a bul chiah mi ka pi tunge hming kha umm pi ringi a ni maw eng dawr nge in hah ve kekawr kan zuar thin tah hian aw kekawr an zuar thin a an thian dun in tian an thu dun a ni hnaia treasury pan khu lampang tennis court lampang pan thlakna bul chiah sawnin an dawr a ni a. Lai a tan tir te ah chuan thuamhnaw vel te a zuar ve thin a ni he pi ding hi chuan chutiang chu a ni a ih a pawi khawp mai vawiinah hnatlang tiang hian a han thawk chhuak nghal a an tawiawm ve nghal a ni an ni pawn hnatlangin hei hrui han pawt pang mai a luh an phal lo a forensic lampang te hian luh eng emaw check te an tum a nih hmel a en dik te hei hrui an pawt a. Kal phal loh tiin tin a pawt thar leh a an en fel vel dawn a nih hmel a. Vawiin chu hei a dawr kang lo te pawh tumah in dawr an nghak lo va hnatlangin an thawk mup mup a an seat an ti ruak vek mai a hei a intawiawm tlang vek a. Kan sawi tawh ang khan kan awm lai hmun hi Aizawl Treasury Bazar a ni a tihian thlang lampang kan hawi thla a tennis court lampang kan hawi thla a ni ber a chhak lampang khi kan hawi chho leng a tihian chhak lampang kan hawi chho a khi a eng deuh uau chin khi a kang chin kha a ni mai a he lampang hei kan en chho zel a. He lampang hi a kang bang eng eng emaw te pawh a nih hmel a hei a awm nual mai a kang chin leh chin loh ah hian lo seng hawi vel a an buai khawp mai a kan nu ho te pawh hei. Hei ka pi pawn hei i bazar nangma seat bik ami ka pi e khai chawhmeh te a kang chhe deuh vek ani maw umm ani tak chu a pawi hle mai a hei ka pi pawn a seat a lo ti fai ani tikhi lampang hi helai phei chu a veng vek ani mai a. Hei a pawi tak zet zet a ni. Helai te in en en a hei hmarcha ro te an phur rep ni awm tak tak te rawtuai rep ni awm te a ni a a then hi chu lak tlak a la awm mai thei a mahse lak tlak hi awm lutuk tawh hi dawl rep tih vel te pawh a ni ta a ngai thing rem. A chhaka thingrem phei hi ut hneh khawp mai a hetah tawk te te pawh a awm a hei tawk te te ah eng eng emaw hi chu helai a kang hmawr ah hi chuanin lak tlak te chu la awm a nih hmel a hei bucket tih vel te heng zawng zawng te hei hei e khai a purun var tih te pawh la awm a heng te hi a ni hei bucket te. Hei bean pawh hi lak tlak a awm lutuk tawh loh ni hi a hmel a mawi lo zo vek tawh a ni hi hei tilai te pawh hi maw e a chak ami kha an thur rep maw umm an thur rep te khan chin a kan tih lang tawh kha a ni a umm bean a hmel a mawi zawrh tlak a ni tawh miah lo mai a hei a pawi khawp mai he lamah a hnuai lampangah pawh hian eng eng emaw chu a awm a ni hei lai. Hnah ten an fun a pui hnam te ni awm a ni a hei tiang te hi a ni a a pawi khawp mai heng hmuh theih loh chin hi tam tak kang ral khi lamah khian a awm dawn a heng tuna kan hmuh kha chu ih a kang hmawr lampang chauh zawk a ni a chumi ni vang chuanin kang ral tam tak kha khi lamah hian a awm dawn tih kha chiang sa a ni ta a china kan en tawh ang khan ka pi pawn la ti malh malh mai a hei a thenin bawng thlawhin tih hian an lo. Ehh hui fai a chutiang chuan hnatlang en thawk mup mup reng mai a ni hei. Helai bazar kang chungchangah hian ehh hmanhmawh takin ngaihtuahna kan han hmang a, tin state sarkar lam nen pawh kan inti a, hei Home Minister in ehh a hrilh ve leh min rawn bia a, tin Assembly Speaker Pu Lalbiakzama nen kan inbe bawk a. AMC lam te a hma lama ruahmanna siam turin min rawn en avangin hei tunah hian kan rawn tlawm nghal a ni a. Hei kan hriat angin tun hma chuan helai hmunah hi bazar ni lovin mipui kalkawng a ni thin a, amaherawhchu khawpui lo thlang chho zelah Mipuite mamawhna avang pawhin a nianga bazar tangkai takah te kan hmang ta a, amaherawhchu helai hmun hi kan hriat tawh angin vanduaina a lo thleng zauh zauh tawh a, a pal bang chim avangin mi eng emaw zatin nunna te an lo chang tawh a, tin tun kha deuh khan bawm puak tih te pawh kan lo hria a, helai hmun hi kan ram rorel nasa Assembly House bul mai a ni a, hei tunah pawh hian a bang te eng emaw zat a hliau tel a, helai hi AMC chuanin sorkar tunin atang hovin helai hmun hi mipui tan leh helai Assembly House tan pawh hian leh a bula chengte tan a him tawk loh avangin hmun him zawk ngaihtuah ni se tiin Tuikual South ah helai thlang maiah hian AMC chuan AMC Complex Market tha tak mai a lo ruahman tawh nghe nghe a, hei helai bazar hi sawn tuma kan inbuatsaih mek laiin hetiang hi a lo thleng ta a, MP thlan dawn khanin sawn tura ruahmanna kalpui a ni a, amaherawhchu inthlan dawn contract rules avang te khan Thla kha kan han tangkhang ta hlek a, hetianga kan insawn fel hma a vanduaina a lo thleng a, mi tam tak mi 30 chuangin an eizawnna te an han inthuan leh a bula in tam tak an hliau chhia te hi a pawi hlein ka hria a, tunah hi chuan mipui tan a him zawkna turin helai hmun hi tlawh pawh theih loh turin ruahmanna thar siam a nih hma chuan dah hrih kan tum a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan, mipui tana hmun him zawk leh nuam zawk AMC Market building thar nuam tak mai a sakah khuan harsatna awm lovin tunah hian insawm thlak theih nghal turin ruahmanna siam nghal kan tum a. Tin, helai hmun thla hrim hrim a hi hei a bang te pawh hi mihring tan a hlauh em em a, hei principal te pawh hi demolition order te kan siam rum rum a nih loh chuan vanduaina dang a thleng leh ang tih te pawh hi a hlauhawmin ka hria a, chuvangin helai thla hrim hrim a hi kan Aizawl khawpui laili leh hmun pawimawh kan rorelna insang bul mai a nih avangin mipuite tana tangkai zawka hman theihna turin ruahmanna thar. kan siamin ka ring a, tun dinhmunah hi chuan mipui tan hman ngaihna pawh a awm lo va, dawr kaite tan hman ngaihna pawh a awm hrih loh avangin he chhiatna nasa tak kan tawk a, hei hi ruahmanna thar a awm hma chu helai hmun hi chu hman theih lovin khar khawp a tul dawnin kan hria a, chute chu kan sawi duh a. Tlung berah chuan Tuikhuah South Local Council te leh helaia Venghlui lama kan hruaitute leh a chheh vel ami zawng zawng te he kang mai hriat a nih ve leh tlawmngai takin hnatlangin mi tam tak an khawp chhuak hi a ropui hlein ka hria a. Mizo tlawmngaihna hetiang huna kan han lantir thin hi AMC chuan ropui kan ti tak meuh a, a enkawlna a enkawl zuina kawngah pawh hian khawtlang hruaitute, NGO te, Kan local council te nen ruahmanna kan la siam ho zel tur kan ngai a ni. A nih leh helai seat nei ho hi a hma khan khawlai building tharah te seat nei ho an sa lo. Helaia seat nei ho hi building tharah hian seat an indaih a ai tam mah hmun kan nei a, amaherawh chu helai Awlsam tea mipui dawr theih hi an lo thlak tel avangin insawn hi an harsatna chen te pawh a awm a, amaherawh chu engmah dodalna lian tak phei chu a awm lo va. Hemi rual hian kan sawi duh chu tunlai hian dan lem lova kawng sira inzuar vendor hi tha hle tak mahni thlai thar zuar kan tih ang chi te hian a awm a, helai chheh velah pawh hian chungte chu hemi rual hian Enge a nih dan? Mipui tana khawpui a him zawkna tur leh kan khawpui a lo thianghlim a lo fai zawkna turin dan lo anga phalna nei lova kawng sira inzuar zawng zawng pawh hi tih tawp nghal a thain kan hria a. Tun inrinni bazar atang hi chuan dan lo anga mipui tana hnawk tura kawngkama inzuar zawng zawng te pawh kha lo inthianghlim turin Kan han ngen duh bawk a, chuti a nih loh chuan dan zawmtute bazar a thu lut te aia dan zawm lo tute khan chance an neih that khan rorel a harsa thin a, chuvangin kan khawpui hi a lo thianghlim a, ei tur thianghlim zawk te kan nei a, mipui tan lirthei vei vel tan pawh a him zawkna turin helai chheh vela Dan loh anga eizawnna kalpui mek tute pawh khawngaih takin lo inthiam hre hliam turin kan han ngen duh bawk a ni. Fire Department lampang rawn chuan fak awm khawp mai a, tiang hianin a zualpui tura pawh an rawn hrelh thei a, kan lawm khawp mai a. Chuan heng lai vel kan lo seng hawi na chhan ah pawh hi a la mut reng bawk si a, a mut reng khan kang a chhuah leh ang tih kan hlau si avangin tlawm ngaiin he lampangah hian rangva zawng zawng kan dah a. An bungraw awm ang ang a kang emaw kang lo emaw kha khulai atang khian kan dah khawm a, kulama kua kan dah thla a. Hebai bazar hotute nen a neitute kha insiam rem ula nakin in insem dawn nia kan ti a. Chutiang chuanin kan buai reng a, Venghlui lam atang hian mi zabawr vel kan thawk chhuak a ni tluk inzing hianin. Chuan Chaw te kan han ei ve nge kan tia, chaw kan ei a hei kei a rawn thleng hmasa turah ka tang a ni mai a, kan thiante pawh hian rawn thleng dawn a, tin helai velah hian engzah nge thu, engzah nge thu tih velah pawh kha kan hotute AMC ah leh DC ah report a ran thei ang berin kan awm teh ang chu. Tunah hianin Treasury Association-a chawhmeh zuar Association hruaitute ka bulah hian an ding a, eh an hmel atang hian an nihna te a he an pawl a nihna te leh an hming te hre thei turah ngai ta ila a inzawm hmasa lo va ka ka pu i treasury a hei hemi association a i nihna leh kawngaihin an ko dan che i hming min hrilh thei chu. Aw Lalremruata Ralte ka nia terem tiin min ko mai thin a. Hei vawinia helaiah hian chhiat kan han tawk a ni zan hun vel kha kan dar hnih atanga dar li inkal a eng ber hi nge kan hre lo va chu chu tihian lo kang fawk mai a dar li dar nga rik dawn tep ah khan eh kan assistant secretary min rawn phone a chuan kan hria kan han tlan chho nghal a chutah chuan an lo thelh rem tawh lampang deuh a ni a chutih rual chuan pamra chung lampang erawh hi chu an la thelh nasa mai a ih he lampang erawh hi chu a kang zo lampang tawh a rem tawh lampang an lo thelh thelh mit tawh lampang deuh a ni. Umm a ni leh association khan eng nge i chanvo chelh khan? Eh treasurer. ka ni e tunah hian. Aw. Zungthang lian ka nia Treasury Bazar a din session lo tan tir atanga member ka ni ve a secretary te pawh ka ni ve thin a hei vawinia hetiang hun kan han tawng hi Hrehawm ka ti khawp mai a, ih helai bawr bazar hi chhiah tumna vawi engemaw zat a awm a, a ni lo a ni. Tun thleng hian tunah pawh ah innawrna leh awm vel a awm a ni. Chutih lai karah hetiang ka rawn tawk leh hi chu a van duai thlak ka ti a, kang mai an chhuak hi ih a van duai thlak ka ti a. Vawiinniah hian helai bazar a thu te hi chu kan tap kan tap a ni kan mittui a tla chuvang chuan kan sorkar hruaitu tawn thei tawp min chhuahpui se helai hi chu min thiah sak lo se. Min din sak leh se tih hi kan duh a ni. Helai hi min thut tir leh rawh se tih hi kan duh dan a ni e. A leh pute ram kan zawt leh mai ang a, i lai dawr eizawnna a ni mai ta a, tah hian dawr engzat nge lai hi kang ral anga kha a chhiah fiah theih ta em? Aw, a chhiah tak hi chu ka sawi mai thei lo a, a lisa kha Kan lo keng lova a lehkha bu kan nei fel deuh kan nei tho a, amaherawh chu chutih rual chuan Alisa hi kan lo keng mai lova, chuvang chuan a chiah hi chu kan sawi thei lova, amaherawh chu Venghlui lampangah hian 25 atanga 27 vel bawr, he lampang Tuikual lampangah hian 27 atanga 24 inkar Sawmnga leh tih vel bawr a nih chu, chung chu Vawinia hian a kang a, tin chu bakah chuan khiti lai ah khian kudam a awm a, chu chu kan indahna ber a ni ta, bungrua leh hmanrua chi hrang hrang kan indahna hmun a ni a, chu chu a kang tel ta bawk a ni, chu chu a pawi ta em em mai a, ih entir nana heti lai hi chuan thil han dah mai chi kha a ni lem lo ta a, mipui vei vahna te lo nia, tin. Aaa eng nge nih i hawnna tur hre lo kan tih ang chi te ruihhlo ngai leh ah raltlan te pawh ni ang chu chung te pawh chuan awm nana te hian an hmang thin a chuvang chuan heti lai hi chuan han dah thil han dah kha remchang lo a khitah kudamah fel deuhin kudam pawh chu a luah an luah ngat a ni a chu chu. Eh vawinia hian tukinah khan a kang tel ve ta, bungrua eng emaw zat a kang a, a chi a hriat a har khawp mai a, ih bungrua kang pawh hi a tam thawkhat viau a ni tih bak kha kan la sawi thei rih lo a ni e. A nih vawiin hnatlang te kha han tho nghal kha a ni a, member engzah vel nge hnatlang chhung hi a awm ang? Vawinia hian Treasury Bazar Association hi Ih hnatlang kan han ko a, kan sawi leh duh lawk chu naktuk hi hruaitu inthlan a nei tura ih picnic spot te pawh lo eh book vek tawh kan ni a, amaherawh chu chu pawh chu kan cancel a, ih tihian vawinia hnatlang kan han kawp chu ko chawp chilh chuk chuk a, ih amaherawh chu tunah hian mi 30 vel bawr a ni angem hotupa eh hnatlang hi. Keimahni atang hian 50 vel a chiah kha khuti lampang ka lo zuk chhuk thla ve lo heti lampang deuh ngar ngar ah hian ka awm avang hian ih a chiah kha kan han hre thei lo a mi 50 vel bawr vawiin ah hian kan hna tlang a ni kan association bik a. Member zawng zawng hi engzah vel nge helai hi ni hrim hrim? Member za chuang hret vel kan ni a ih chutiang chu kan dinhmun a ni e. Aw a ni tak chu chu hruaitu thlan te pawhin han Chhun a ngai chung chung mai a, a pawi khawp mai a, i ruahmanna in kal thei tawh, in nei thei tawh tawh nen, ka tin khan a pawi kan tihpui khawp mai chu a helai a, i chhiat in tawk kan ti mai ang ni ang chu, chungchangah kan tuahpui tak zet zet chu a, tin association pawh mumal takin in lo ding a, in kal leh zel na turah pawh duhsakna kan inhlan tel chu a ni e. Awle, kan lawm lutuk e. Tunah hian ka bulah hian Treasury Bazar Association a an President Pu HL Chhingpuia Pu Chhingpuia a rawn ding ve leh hlauh mai a ani hnen atangin eng eng emaw sawi tur a nei ka han ring a a han ko ding a ni a ih biang biakna tawi te ka han nei dawn ka pu hei tuna inchhiat tawh chungchang han ti mai ang a hei in bazar association chhunga hetianga a han kang ta mai pawh kan tihpui tak zet zet cheu a. Hetah hian eng emaw sawi duh hemi chungchangah hian sawi duh hnatlang chungchangah te emaw sawi duh te i nei ka han ring deuh a chutah chuan sawi duh kan neih chuan han sawi sak ta che. Aw hei a pawi tak zet zet mai kan bazar kang hi lirthei leh mi harsa zawk te intun dunna a ni a nikhat lek ka han thut loh pawh hianin chhungkaw ro a buai der mai a chutah chuan kan sawrkar zahawm tak te pawh hianin helai hmun hi mi harsa te awm khawm na a ni tih hria a ah min din thar sak leh vat turin kan ngen tak meuh meuh a ni chuan vawiin nia keimahni association member mai ni lovin Venghlui local ah local council in tlang zing atangin an au a chaw ei khawmah an hna tlang bawk a tuikualin chutiang bawkin eh an ko va tihianin a hnawk te thianfai an ni a kan lawm tak meuh meuh va ah association Hmingin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Umm a ni tak chu a lo awm hle mai chu veng neitu pahnih te ih a rawn thawk chhuak a nangni veng hrang hrang in ni awm sia tiraw? Umm ni e. A ni tak chu e a ni leh a dah thil dang eng emaw hemi chungchangah hian han sawi duh bik riau te i nei em? Aw hei kan sawi tawh ang kha a ni a. Kan harsatna tawh hi ei chawp zawng te te kan neu vangin he kan vanduaina tawhah hianin chumi khami a ni a han tih tur leh a chhiat kan chhiat kan tawh dan hi mipui ten hriat an duh kan ring a chutah chuanin chumi khami chu a ni e han tih tur sawi fak tura hi a tute mah hianin kan hre lo va chu chu. Aia rira hria te an awm a nih chuanin kan hriat phak bak ni sela he kan van duhna tawh min tawrhpuitu te zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu kan sawi duh a ni e. Aw a ni thil pakhat lek kan zawt leh lawk mai chuan kan treasurer a awm bawk a tikhan a hre hre ten min han chhang a van duhna kan tawh a rawn kan tan tirna kha sawi dan kha a hrang deuh nuaiin kan hria a thenkhatin satalhna lampang atangin tih te kha a awm a a thenkhatin a lai vel atangin eng ah tih te kha an awm a keini kan hriat dan kha khawilai vel bawr atanga kang nia kan hriat nge. Ah chu tukinah khan ni e hei kan hotupa hian ih a hre hmasa pawl a nia rawn ah min rawn phone kual a tichuan kan han tlan chho ve nghal a dar Nga rik hma vel bawr a nih kan ring a chutah chuan kan han thleng chhoh chuan ih he lampang a thlang lampangah hi chu ih a lo kang zo tawh lampang ti mai la an lo thelh tawh lampang a ni a hetah pamra chung vel bawr khian lo la buaipui nasa mai a ih tichuan a khawi lai atangin nge tih hi hriatthiam a har a ih fire lam department ami. He fireman pakhat kha chuan ih a chhak lampang atanga hetia chhuk kha hi a nih hmel a tia mahse han en hian ih a ni angem tih a hriat thiam chuang lo a eh chutih rual chuan forensic lampang hotute pawh an lo kal a anni pawh khan ih a chhak lampang atanga tih thlak kang thla hi emaw ni le an tia mahse. A thli beng lo zawnga han chhuk thlak a, heti khawpa kang nasa leh tin umm eng nge ni ih kan seat leh i lo vel te te pawh kang ral hneh lutuk hi chu a mak chu kan ti ve deuh tho bawk si a, sawi ngaihna tak pawh kan hre lo a, a chiah awm vela pawh kha ah chumi hunah chuan a niang a kan tih tur kha hria kan awm lo niin a lang a ni tih kha kan sawi theih tawk a ni a. Aw a ni leh a kan chhan Nia kan hriat ber a kha eh thenkhat sawi dan chuanin damdawi ti ho te ania nga tih mai te an chhem thin a tih te kha eh sawi kha a awm kha kha nangmahni hriat dan leh rin dan a ni ve thung enge electric short vang te leh thil dang ah luih vang tih te pawh a awm thei a hei khatiang khan kan rin dan kan hriat dan kha tut zawk zawk pawh min chhang ta ula. E helai hi chuanin Mumang sawi ang deuh a nia, dawt sawi a awl dawn khawp mai a, electric short a nih leh helaia ah kang min lo chhuah dan hi chu hria kan awm lo a ni. Chuvang chuan a lai vela kang a nih hmel mang e tih te pawh kha dik thei tho a, ah khatiah khanin a sawi huai huai kha a an ding chang mai mai niin ka hre rih a. Electric tak hi chu. A ni angem kan check uluk ve viau thin a chumi ah chuan. a ni lovang phei chu kan ti ngam chuang miah lo a amaherawhchu eng emaw ah rui hawk lak lo awm palh te pawh hian ih mei an lo chhem te pawh chu ni ve thei tho bawk a a chiah hi chu hriat a har kan ti khawp mai kan han hmuh chuan chu ah kan sawi leh sawi hnu a kang ral vek tawh kha kan hmuh a chu ni deuh mai bawk sia chuvang chuan tin kan sawi leh duh chu he lampang side chhuk thlaka vei lampang side hi Venghlui Local Council enkawl na hnuai kan nia he lampang ding lampang ah chhuk thlaka ding lampang ah hi side ah hi Tuikual South lam Local Council enkawl na hnuai ami kan ni a tichuan Ih tin chumi pahnih inbelhkhawmah chuan Treasury Association tiin helaiah hian association felfai tak kan ding a ni a. Ih chuti lai chuan ah entir nana a lehlam lehlamah dolung leh ah tuboh inkar a awm nihna chen te pawh hi awm ve chang te pawh awm ve thin a. Chung ang chi te pawh chu kan sorkar lam hotu ten min hriatpui a, heti lai hmunah hian ah a theih hram te chuan thut te chu kan duh lutuk a, ih a enga pawh kha lo ni sela min tih fel sak a, ah tha ruahmanna tha tak mai min neih sak hi kan duh tak zet zet a ni tih kha kan sawi duh a ni. A lehlam lehlam in lungrualna nih loh chuan keini tan do lung leh tuboh inkar a awm ang mai kha kan nihna chen a awm ve si a, chuvang chuan association fel tak lian ve tak ni mah ila ih eng nge ni local council pahnih enkawl kan nih avang hian a buaithlak chin a tam khawp mai tih kha kan sawi ve leh zawk duh ni e. Awle, kha an hruaitute hnen atangin kan ngaithla a, helai bazar vel chungchanga sorkar an ngenna te, tiang chungchang te tin veng pahnih inkar a nih zeh an veng inrihna enkawlna chungchang vel te pawh kha chiang deuhin a rawn tarlang keini hriat chian loh tikhan khan hriat chian phah a, a lawmawm khawp mai a inkawmna hun tha helai an buai karah hming an pe an hruaitute lawmthu kan hrilh tak mai mai chu a ni e.